Choi fa mizo te hian kan pi le pu te hun lai tang to in choi fa hi chu kan review maya choi fa thlo chuan ai na chuan mi thianom thin ti nia hei hi ngai bel tur ting hian ani du tak tak viau mai le ngal dam lo om sa to na in le dam lo po om chuan lo nai na tang point na thlok chuak ve ve thina dam lo na tak an in atanga choi fa thlok chuaka dam chuak le ta tho anom boka heng ho hian an mani nge khanin anin soi zel maya choi fa anga thlok chuak kha choi fa chu eng sen deuh hian ala a thlopa hian a ek chu a thlau eng zut zut mai thina ni sap howin ball lightning an ti nen hi chuan ai nang chin alang box si lova choi fa hi enge ni tak explanation atam viau na nga eng tak hi nge ni hi tu manan hrelo ni berin kei chuan ka hria boruak chhel chi khat ti ngot po hi adik lo ti theingot lo ani rual hian eng ber nge chan niang ti hi ngai tu tur hi awm ve tho mai laboratory a po siam thei om tak ania hetiangot ni se kapiten ulat lai hian an khuan upakhat khosikin adam lo wak maya zan khat chu lenglen hun vela hian anin tangin choi fa thlok chuaka ana po chu azwalin a thi mai an rina wangin an men puyani ma se watriana a khosika rea aron har chuaka adam tawa mai ama chuan nizan khan in atangin ka thlok chuaka kapuan le thuam hno kalopom tro mai boka ka keng seng si lawa ka thlopa chuan ka thlau tro nge nge ni ti chuan aram lama ka thlok thla korwam khu ka thlenin ina kalo om le ring loi sia atiani hetiang hi soitur hi om nual maya thlok chuak ti in hretlat mai chunglama tanga an khua le kodvela thu te po chiang taka mutlat ang hi anom le non thina ni sangkha zakwa samret pariat vela khan kanu le pa hi lungdai a khon an zan kala lungdai le si phirin kar tuna sakor mui tuai tlang lona pia azol phailai an tlan lai tak hian jipma bonnet cover a choi fa aron tla trek chuai maya an accident pha trep nge ngea kanu chuna hlau hle maya ipa po kha karap lek lek to kawa enanga alawin siam chhewa kang ti kha kalawa atia anui le tamai maya ma se anuwa chuan wandoina engma chhungkwa point kan tok talem lova adang an soile ho hi chu an thinghal mai zela heng hi engber henge niang o ti hi ngai tuana ti thui ve viau mai tunma le zwala chuan in chung oplu tuk wanga boruak chia alta anga soite anom thina ma se hetiang ni se thlo chua chua chu om takania chu tiang chu ani le chuang mi box si lawa chaw mai chhar chi te po hi boruak chekang ti khan min hril mai thina tunma chuan tuna mol pui omna le puc omna vela te khwan zantin deuh tho mai hi mu tur om thina boruak chhal ringot chu ang lo thin deuh chuan ka hriani tun hnu ka ngai tu let le hian a hmuna zuya hmunia in soi hi anom nual maya kanna soi le don nia nangni enge ni inrin berle tha hi a sang thei tak tak bai pusang te a chak chuak pipu te atanga kan thon thuang deuh maya kan ngai thin thla sang kan ti fok mai hi om thei tak tak ni in ka hria mi an tina ngai lo na in an hlo om thei viau mai kan nau than nguri le a thian te ta han barma om te sum dong in an ranjin thina chutan soi ka hriat reng chu an venga mi papakhatin abong lo ho lo chu zonga leila singo kar vela a hruinen an tang ani ringin tlairam ni tlak don suar suar avaluta thoma hreta maya bong te bo thome mo hatia nimbuk kar vel chu avabi velani an unau pa nge mai akor hak lai dik tak nen nai se sota ngoi renga dingin alo chiat khum vak mai ni chu a hlau lu tuk chu ina honga ina thlen rolin a unau pa accident awanga a thirwang po chon in chu aron thleng ve chi ani he unau pa hi anatina lova ma se rap thak taka ro chiat khuma wang khan thinga mina khuwa sika chu chuan anar lama le athlok lama that lo na neya aril ru chu apiang sual der mai antiani kum sangkha zakwa samsari pasaria khan kan thian pa a ming hi chu soilo mai la
mihring khosak phung pa ngai aya che hlei hluak deuh hlek mai hi ania bil kunga atla hlum thut maya a thi zan chu kan duty zan ania duty post hi mun hnia kan neya main gate lama pakhata duty a outpost a ka duty ve thung ka duty hun hi zandar ku atanga som pakhat thleng ania ruang chu kem chunga chuan kan tlai var puya som le chan verik chuan main gate lama duty chuan sanadar chu voi khat kan khong ri ban maya sana hi dar kar chan vedana kan vo thina ni dar kar chan ve chi duty hun ka nei ta tiril ruranin duty post a chuan ka thulu chi atia chuan ka hnung lama pen thom ka hreta duty NCO win duty ron check ni mai tura nga in ka malam ia zathum vela hla chu ka thlir ta dai maya ka hnung lam chu ka en lo hrim hrim ani thom chu aron hnai tial tiala ka bula ron thlen chuan min beta hau lo maya duty post dinglam konga chu ngoi rengin kan mi thi kan lumen pui mek nge a chu a chuk thata del del mai le ngo thleng chuan ka thlir liama ngo thlen hnuin kai ngai tua phim man cha bani chutianga kan thian pa thla nge mai kan hmu ta ka chuan ka silai semi automatic loading rifle chu collect chuak nga la a magazine chunga mu chu chambara kalot ngal rap mai bok duty post hi a che pang reng sia kha thla khan min lu chil ta se ka tan chet ngai na om don lo ti ka hre chuak thut maya ka dok chuak nga la ka om na tanga pen som vela hla tren cha chuan ka hman mai thei tur chon ka bok phei ngal rop mai bok ka bo phei na lama chuan ka man mo na lama ka silai back side ta chuan ka khabi ding lam ru chu ka tau pal ta hlak maya thla sang kap tura position lak po chu ka ngai tu thei to lova analu tu ka ting ni ka rum deuh dur dur maya main gate lama duty vulai ro chu ke ai na lo ti boina sa a tre mual phona sa ni zan khat maya du tok lova thla khat chung te meu kan platoon pum pui min ti boi ani thla sang hian thoma nei theya tha hrui po neya ar chiar chopin asuan nol thei bok nel ngot chi ni lova chau chian ni heklo an du phot chuan kan khumbula ngoi ringin min lo en vung vung theya tukber kong khar kan kal thap te po an mani mu thei si lo hian an hong riai ri mai ni tha hrui an nei tlat hian a lang ani pikhu mi thlain min ko ton hriat lor khom le ram huai chan chin an chiar te hi kalo ngai thlabe thina angai nom ka tin beng hi ati tlai thin khop mai ke hi tongkam thiam tak le mui han sep thiam tak ka ni lowa ton hriat ka ngai thlak thina tang hian ka thian pa thil min hril hi ron cher ve cheu ka duani kan khuwa hi ser chief district a om ni in khote reute kan nia ami cheng te kanin lungrual thale maya chia thata po kan khuwa hi anuam thin khop mai tum khat chu kan khuwa chuan pitar pakhat hi dam lo thut maya kan pitar dam lo hming hi pikhu mi ni kum somruk pangana mangme ka chung le khatte chu nei ve ma se amai na om thina ama om chan hi ka chiang chi abik lova an soi manga tang hi chuan apa ta hian ni khuwa lo le maya khodanga anom hlom ni nan soi thin chu lova afa te hian an ngai sak lo hrim hrim an ti bok pikhu mi dam lo chu adam le mai done mo kan ti lain azual tel tel mai zo ka chu tianga mania khosatana na chu thenom khobeng te hian anom pui deuh chot maya ma se thatlam cho pan theilo wang chuan khum betina om chu ani tareng mai akal mai done mo kan ti lain aron thale deuh bok sia om dan hi a dairei chi nin kan hria thla do na ve nuwa chuan oime chuan tlongain kan men pui thina a thla don kan men pui chuk nowa po chuan kan dam lo chuan thaplan chu apan thei si lawa kan chaw tlang to hle maya ke chu aizola tangin ka ho ve ta a khuwa ka thlen chuan thalai ho chu an mengrim to bok nen an chaw mel hlom to hle maya kan hroi tu te chuan rorel thalein pakhat te chuan kanin men chhok ta ni kei ho hlim hlot chuan tlomngai chhoin hemi zan hian riak turin kain buat saya zana chuan engma ti tur chu om tak silawa chuan phone te khoin kamuzal mai mai ni kamen pui ber pitar la chu amu hil suk suk maya
amut thil mai ta ka chuan keipo chu kamu hil ve mai bok zan lai chu pel hret tuang tia chuan pikhumi chuan azuna chhuat thu miron hrila kei chu rang taka thobin katung tho thuaya zoi mong chuan batha lam chu kapan ta ni pikhumi hi mani nakal thei to lova adar le lam le lama domanga ya chu tiang chuan kanin chom bek beka leika kan thendon hnaya chuan kapitar dom be ngei mai chuan ataksa kapitar dom be ngei mai chuan ataksa chu ti chemi alovin alu chau choron her kuala ka mai taka chunaron en reng mai ni chu anui dir ta char char maya karak thot nge nge ka hlau lutuk chu ka mul thi po chu ding sung sung maya kan tha chuan atlu palanga athi palmayang ti ka hlau bok sia ka huan hre to bok sia ti chuan alu chu her lein thatak chuna zung ve le maya azun zoa chuan angayang bok khan a chawle em to ni khunglama chuan kan phele tamaya thadewin amule maya hemizana hian eng em ma tok to lo chuan kan mu hi le ta ni hemizana ka thil ton hi tu ma ka thil ve lem lova a chan chu zantanga riak tur ten an hu phurang ti ka hlau wang ani midang hian engman soi lem lova thil dang lam deuh chu an ton karing ve tho mai kan thian ho hi adam that lai poin aina khosa tambi kan ni nge nge ni ka thian pa po chuan ria pui le chu achak bik lo hle maya a chan kan zo lain engma min hril du chuang lo chum khat chu ka thil ton chu ka hril ve ta roi maya karin ang nge in chu tianga kan hril ta ka chuan ton chu alo nei ve chiang alo ni dil chu ta kan zo le chen ta ka chuan heti hian min hril ta ni khamizan iria ma ama le zana khan kariak veya pikhumi po chu boi pui ngai lu tukin om lem lo dar ko vel bora chuan amu hil ma in ka hria ahna le suk suk thin ngai thatak chung chuan keipo chu kamu ve maya kan lo meng chaw ve deuh to bok nen keipo chu kalo mu hil ve mai ni chu tianga kamu hil chu engemuni hi ka maya chuan aron far tlat hian ka hria kamut chu a chhoi ma wang chuan kamu hil le maya aina sa hian ka maya chuna ron far le ta mengmang lo chuan ka mai chu kan dapa alo hu chuak mai le mak chu ka tiril ru hle maya ka han meng diar diara ka har ta zok mai ka meng kok kok mai ni ka mut na chung liang phe a chuan ka pitar ria pui ngei mai chu abok khup zonga lo muin milo nui sun sun mai ni chu tianga min nuya wang chuan ani hanei to mang lo chu anui zong chu na chil thei hi alo far ni in ka hlau lu tuk chu khur zoi zoi in kain lu khup le nga la ka pum mai chuan than tui chon in bual to rei fe mai kain kho nuwa chuan eng po ka tok mayang ti in ka huai sen na zong zong som kho min ka ri zai sin lai chu kan keu ko dek deka ka chung lam chu ka han en dek dek mai engma ka mu to lova pikhumi mut na chu kanin le wata tui tak chuan lo mu hil suk suk mai keipo chu ka tho huai maya mi tina zong le ri krap lu tuk zonga chet lo wang chuan hemizan hian tlan chelawin kariak tlang zak mai chin khatma ka ching lowani kara vei le tia chuan pikhumi chu achat thata laina tu le khongai tu nga hle maya a thi meu chuan khodanga achung te po chu a then chu anon kal ve ni pikhumi thla hi a sang lem lowa soi neu neu po engma om lo a thia tanga kar ni na chuan kei chu aizol lama chuan let katum le to ni ka kalrual hian ka thian te pahni po engemoti turan ne awangin ron kalven tumbok choi khama chuan man mo lem lo tak chuan kan khuwa chu kan chhuwa santa tuyom na hmuna chuan kan chol le thin kanin phi thandai le a chu tianga tluang taka kan lai chuan tlungvel kuari kan pel chau tia chuan kongsira tang hian kan minga min kori hi kan hreta kan din na bul chi kongsira hian thei hai kung lian deuh mai om nge nge a chu tianga kan ding tia chuan kan thian thum hning chuan a in dot te te chuan min ko le ta a tu chu nge ni helai hmuna te min ko tak ni tin makti deuh tak chung chuan kan en le ho to hlom motor atang chuan chokin kan han hoi kwal vela kan hoi lai chuan
thei hai kung atang chuan pikhumi ngei mai chu rang zet mai hian a ron chhuk pur mai ni chu che chang manglawa kan lai chuan pikhumi ngei mai chuan thil cha du chau ka neya aizola ka chung te thil ka cha duwa a ron tia ke ni chu hlau bak lengin motora chuan kan tlan lut nga la man mo deuh chuan kan tlan ta ngal wang mai ni kan han hoilet lea pikhumi thla po chu kan mu to lova mak deuh mai chu kan hoilet po kan mu thei lo lai chuan kan motor glass atang chuan fialo roi hian kan la mu thei ani glass po chu kan khai khup wat maya kongkuala kan tlan liam thlengin kan hoilet ngam to lovani a hnuwa kan han soi khom le chuan lo tlan chhewak lovin a thu soi tur kha lo ngai thata ila enge soyang enge chungte chu a cha duang o kan ti hnu hno le ni doi viau maila kan hre chak hle ani tluang tak chunai zol chu kan thleng thla engma boina kan tok to ngai lova pikhumi thla po chu a re hlen ta ni keipo hi an zep lawa chuan pikhumi chuan enge chungte chu a cha duang o ti chu ka hre chak ve viau thawani tin ka thian pa chuan pikhumi chan chin chu min hrilani kheu mala a har chuang lowang lui kal le ram wa nuam timi kania ruwa pui wanon pon sur se karam chuana adal ngai lowa chum khat chu ka thian pa nen hian ram chuak turin kanin tin tua zan nga vel ria kan tum nge kan ram wana tur chu sa chu atame ma wangin ka phur hle maya ma se then khatin ram huai omang ten an soi thina a om viau thawani kan riana tur hmuna chuan ram wak ni then khat chu anoin ka fo to renga ka thian pa chuan chulai hmuna ram wa chu tuilo hle ma se ka ti tlata wang chuan anial du talem lowa ke chuan helai ram an soi dan hi hre chiang te maila ka hlau ve lem lowa a chan chu ka kuta silai om to hi chuan ka thla hi amuang hli a zela kan ram wana hmun tur mi na an soi hran em chu kan panta ka thian pa chuan airgun thachi a scope om thlap ang kha kenga a silai hi airpam nga yang chi kha niya voi riat vel pam chuan sakhi pachal po akap hlum ve thei tlat mai ke chuan ulbun ka chuan em chu ka keng ve boka kan silai chu a thadun boka kan phur tak zet to ni konglaka chuan kan ti thlanak naka kalkonga ringot po chuan kan chawhme tur chu kan kap der mai kan riana hmun tur chu kan thleng thla chhun pachan lai ni boka chulai hmun chu a re hin a re tlok maya a kha tokin thang fen a hram ve zau le chok en hram bak chu hria tur om me ulowa mong kung lian tak hnuya chuan riabu kan sual ta nga la kan riana tur pialoka hian korte om bok ka thian pa bula chuan buk lo veng lok tur chuan ka tia kora chuan tui choi tur chun ka vakala ka thil mu chuan min ti phur khop mai le sakhi ni akhi alo chiar tuk maya ala tharem em zui le ngal ka tui choi chu buka chuan ka valet lea ka thian pa hne na chuan sakhi ni ak thar tak ka mu thu chu ka hrila tikha nei rong lo bola I bol hlanin a hniak ka ba chui chinange ka tia ka silai chu ka kenga sakhi hniak chu ka chui tanta ka chui zela korruama lo om chu ka zuk mu fu ta hlo maya ka tin wanga silai chu puak dur mai sakhi po chu op ngal ruk maya phur za thian ka zuk pana ka punol mai sakhi ka kana kha azuk ruam deuh hle ka wangin khama lon chawanga ya wangin sakhi pupa chuan khama chuan kalon chawa ka thleng chho trep to tia chuan avon na tur ka mutalo tlat mai le chuta le kut pakhat kut zung tang pathum lek nei hian ka von mai tu chuna kut chu aron da thla engma ngai to lem lo chuan kan vuana min pot chho dor maya a chak khop mai min kai chho tu mel ka han en chuan makati khop maya a konga chin chunglam zong chu mi hringa nia a hnuai lam thung chu sakhi ngei mai kha ni angai na chu ka hrelo hle maya amit la chu adum vek mai le ngal zoi sap mai hian kalome ka tia min chang chuang reng lo chuta a le hoya akal ta dai maya ke po chu ka kal ve ta ni
kan kal liam don ve ta mo tia kanin le hoi ton ve a min kai chona ba nge mai chuan min han vai lo maya chumi nuwa chuan ngolama chuna pilbo le ta nga la amak ka ti kher mai kan ria buk lampang kapan mek lai chuan silai ri ka hreta hau huk chu an hual reu ngal chu mai boka ka thian pa ka hre chuak zuk maya hau huk chu aka ve nge ani chu ka tiril ruani por fashion hian ka kal ta ngal chara bo ka ba thlen chuan le ka hmu tum lo da bin ka thian pa chu ka ba hmuta lau ti hria tak hian alo meng rang roi maya a khor dur mai bok thilom zia ka hanzo chian chuan heti hian min hrilta ni hau hu ka khan chartuma ka ba kal chu ka hau hu ka chu alo nui uara ka ba pan nai chuta miron zuan thuta kain veng man talowa min bo beta ka ngonga ron rek ta chiam maya a che theyang berin min chiat khung vaka helai mun hi chuasan wat ro chuti lo chu in thian dun hian kan that ve ang chu min tia akal bo le ta dai ani atita ni a soi zong po chana khur zoi maya tiro thiana I ho mayang ka hlawe mai atita rewa ma se kei chu kain ti pachang luya e khaya ho mai lawea silai kan ne lom lauma ta che kaum hi tin ka thamuana engtin ma min chang to lowa angoi reng mai ni a hlawani ti chu hairul ani lo tlai ni to wangin ni tatur chuan kol chu a chhun sen phut maya chhunna a rem em sia thom chu aron om tranta ching nerwal urwaru a thom te sakhi huk thom te hriat tur chu aron om trana khua chu a thim to dona leiru la chuan thli hi a tho heu reng maya makkati deu chuta le khoya tanga lo kal nge ni hriat lovin chhum leiwak chu aron zam ta chiai mai le zan ria kanei kham chu muzai kan rela mutpa chuan kan ti tamai mai ni voin lama ka thil ton te chu ka thian pa chu ka hril ve ta vek maya kan mu hil don chau tia chuan kan rian na chunga mong ku nga chuan chingpirunu hi aron ram taku kuk mai le pasal tha te po khan an lo soi thina chingpirinu omna hnuai ria ngam chu pasal tha huai sen takan ni nga ye an lo ti reng boka a ram dan chu ara pomme ma wang chuan ka jam cheve ta hle mai chuta sihal rual chu an lo u ve chu bok nen lo om ve tak chu ni ka thian pa chu ka baina alo mu hil tui to hle maya kan pia luk a kora tang chuan note trapri zatewa nutling nui ri or ri te ka hrileta kei chu ka jam to khop mai ka silai chu ka la amu chu ka thuna engpo thleng se ka ngal mai thei turin ka kau sa ringa chuta le kan chunga mong kung chu aron che ta loi mai le ka han en chho wata karai chuta ka thil mu chuan min rap chiang hle mai nu pakhat samsei zet mai mit mulian ke kok nar sei tak korfual ha chuan ke then nol chuan milong mel ko mai le ka trim sung maya ka mul thi te chu ading sung mai bok min lo na nui vor zui le nga la ka thian pa chu kai tho tumin kan kheu zau zawa chuta le ram huai nu thingkunga om chuan miron ko ka o thum zet mai hian kheu mala a har thei chuang lawang aron ti mai chu ka thawa min mana ka khur ta zoi mai le chuta kan bul vela ruam khok rum tur khop mai chuan anui thler ta duai maya ka hlau tak zet to ni ka thian pa ka ba kheu le a chuta le kheu to su ti pa chuan ek chuan ron vom ta chi maya ka per dor mai ka silai ka chuwa ram huai nu chu chiang zet mai hian ka pa a hlom thanuk mai bok amu ka thun le a ka ba pan na ya ram huai nu ril chu le ya chu lo bonui maya alo la thi okong lo mai aril chu apoma apum thler doya chuan athun mol mai bok kalam chu ron hoya miron khoi tum ni ngei turani asot hian aron sot pheya chuta silai ngei mai chuan ram huai nu om chu thleng tiat vela zaw hian kan kap ko hu maya a oprok mai bok che tur chu om talowa leichara chuna le dreng mai ni ka thian pa chu kai tho ka patum le a
a har thei ta tlat lo mai ka mang chu ang hle to maya ka ti ngai na hrelovin ka silai kom chuan ka han chu chot maya a har chiang ta kher mai le karam huai ka chung chang vel chu ka hrilta engtin nge har lo thei jok ti ka han zo chuan amu manga ram huai na del bel tho chuan min hrilta karam huai ka en chiang tur chuan kan vakala eng thil nge ni tangai le ram huai reng reng kha lo om to lova kan chaka ram ngo tanga za dewa nuiri kan hrele ta angai na kan hrelo dun hle maya hetiang ringot chuan ati chi don lo tok mai ka tia azana zan chuan kanin siama ho tur chuan kanin buat sai ta ni kalkong tluan chuan kan belo reng renga kein hnung ka dola kan kal thui deuh hnuah chuan ka hnunga tang chuan ka ke chu aron chui dot maya ka hoile debata engma ka hmu bok si lo ka kal lea ka pen chau chu aron chui le ta dot mai le nui kur kur ri ka hrebok ka hoile ngam to lova ka kal chak le min chui ranga ka kal muan le min chui muang ani ber mai khuwa kan lu do na chuna re ta mak maya ka thian pa ka han ril chuan ani po chu tiang chi chu alo tong ve lo ni amak kan ti dun kher mai hemi tuma kan thei ngil lian ber chu ka sakhi ka khani zuklak le na chini to lova awm ve tho mai khatiang din huna kha chuan rang ka chak tlang po ka thei ngil thobin ania karin ni